he story ngai thatu te hne na ham thatna lom man thatak kan siam do na he story ngai hluwa ngai thlang mai ba ka like le comment pethin te atangin miwan nei pathum kan thlanganga chumi te chuan kan video story an ngai thak zel theina net pek man tur cheng sang khat theu kan pedon ani lom man dong tu tur hi khoi bung bera tangin nge kan than don a riat lo awangin lom man don du a be seitan chuan he story bung tina like le comment lo pek kim that kha apoi mo view don ani tin nang ma khan lom man I dong kher lo ani point I chung te jinga mi khan an dong hlau theiania chu wangin lo ser dar zelang o e thon thua zo zana lom man dong tur te hi puan kan tum don ani sing lei ke mi sang chila bung som pasarina ziak tu jacob tuallo zam ku nga cho ding hluaya thani engmoi soi kha kan ranga hi sing leilal rang chila anti hiam ni atia than sanga po chumeng bial ko kokin than ma mi chuan oi o alo la hril lo chem ni e ani hi sing leilal ani lal huai san le mani ma sial lo akhua le tuite ta na in peral rai du mi ani hi atia rang sila chuan siang em mai hian than ma mi chu lo mel ve bokin zam ku nga chuan ranga nang hi sing leilal chu moi lo nia atia rang sila po chuan lal hantia khua po ka uap lum man meu lo zong ani ber hi lo ti ve bokin an kianga tlangwal pakhat chuan poi pasal tharwal te tu kha I lo ni reng zunia ikianga ka thu ve thei ringot po hi choi moi na ni e lo ti ve bokin than sanga chuan ranga lalpa nang zong ikianga om ve ringot po in sitana du don hle mai iche dan ka ngai tu akira hai rual om lo ve lo ti ve bokin rang chila ero chuan chu tiang lam soi chu adu lo hle a thil kal to ni kha ka van neya atopa thatharin ka be hloma anila anlo chawna sa to bok nen khuanu hian min an san lova ka van neya kal tuang mai ani chutia han soi hluai tham po tling love lo ti in zam ku nga chuan ngoite chuti chung po chuan I thil ti khami pa ngai ti thei pialam alani tlatani lo ti le in than ma mi chuan rang chila chu amel le ral thina rang chila po chuan than ma mi chu midang tan a handa china aw manuam tabi khau lo mai vaibel zukhu hlatin engma ngai sok lo ang mai chuan a om na than ma mi le than sang han nui dun te in du mel taka an hanin mel ton le ral thin te chu muno ma ti ran lo nge ni don ni ading hluaya konge kanin soi po ta sia lal ne na chin ka han thlen lo zongin a fel lo vange atia mungkin a chuan zui ngal zatin midang te ero me che kianga chuan an om taria lalin an lu nu chuan rang chila chuan tu nge ani engkim lal chu hrilin lalpo chu aphok ang reng hle a achan chin an lo hriat nual to awangin an lo za thiam hle a kum chhir la tam lo ma sela a in pek na chau po chuan za a kai tir hle ani a theina san zia an hre chianga an in tlon sia kani ber mai rang chila ero rei om lovin zolbuk lampanin akal ta daya zolbuk ka thlen hian leng hon ar ala khuang lova riang tleilal hne na khan ani na soidar lo tur le khomi te hian hrelo se adu awangin engma lo soi chuak ri lo turin ati ani rual u deuh te thu soi ngai thla chuan mungkin anen an thu ve ta renga an wang lai chan chin te chu lo ngai thak sakin rang chila po chuan hun engemaw ti chung chu an buaina to mek atanga tal chua nun pa ngai tak man ve a chak hle a asuang tu na mi thla than ma mi nui mel du om zet mai chu lo lang ngalin
asuang tuana kal thui hle mai asuang tuana fa te han nei dunin afapa nun chana zirtir lai te chu angai tu kai zela nuile suk thinin mungkin a chuan aron ngok soka lom lovanui chu mi pa ngai phalo anti ka thin chu tiang mi chu i ang ta hle mai lo ti supin sang sila po chu a har chuak zoka leng hon ar akhuan tak lo lawa chuan kulunga le kai ru ma te po chu zol buk lama aron lang ve ta bokin zam ku nga le than sang ate po chu an ron lang thuaya valu pa in sang sila te mel a han mu chiang zat zong a phur thar le mai an kho buan chak chapo zat mai ne thei tu an om don ta nia nga in buan tira tum ru hle valu pa chuan min lo ngai thalok teu heila khual wal kan nei tlat maya hundanga kan lo ti thin angin kom tlang nel nan kan lo buan don ani atia zam ku nga chuan e khai anni chu in buan men ni lo ve lo ti in valu patong chua ma in an kho buan chak han en thuak po mel bum ro deuh tak mulphur che fashan maile samuk lampang chu ron ding chuakin e khai kan pasal thathu mani sela nial kadu tat mai kati in buan hi in mel mang na tur ni lovin in kom tlang nel na turata na kan ti ani thin khual buan lo nei lo kha aza thak le zog lovang mo atia zam ku nga chuan pheng loi i buan me ni lo kati chu anni hi chu kan chunga le ngan ni lo ti in sang sila chuan mai maya mi chunga leng tu ma kanom lo in du phat chuan kan in buan aniang chu mel ma buan ni lovin thian buan kan ti aniang chu atia zam ku nga chuan sang sila hne na sanga riang te hian khual buan kan kalpui dan hi adang shatti ilo shelo mai thei thian buan kan nei ngai lo mi pa le mi pa in fiam na ani angin ram tuile lo wat chua tak te po kan nei nual ani kan pheng luaya hian atile tak tak don ti ka ria lo ti in sang sila thung chuan chuti zong thei top kan chuangai don zunia lo ti in zam ku nga chuan chu tak chu ni ka hlau ber zok chu pheng luaya hi asual than lo amol mai chau zok ani achak na hi a hre hle a lantir theina kong adap kual thin lo ngai maro naktuk jing lama choilung a choi le vu mayang atia sang chila po chu lo nui sukin ke chuan thian buanin kalo buan ange atia pheng luaya chu in ring takading ven vonin sang chila tho chua tum chu kulunga chuan lo din khalin nangein rol na chi po ni lo hi atia sang chila po chu nui ve mai bokin pheng luaya chuan min nei nom ma chu min buan kim vek tur aniang han tilang langin valu pa chuan riang te hian in buan tan kan nei sang ve dewa in fiam na ni ma sela adu tan in vorathianga adin hun chezo ka tangten lang nat lo tur aniang atia kulunga chuan i chiang meu mo lo ti in pheng luaya chuan tlangwal ilian hle mai ni ma sela thasui nei tina ero ni lo itlang na lam kha du ka thantir don chania atia valu pa po chuan indi mangai ran lovang lo ti zavin an kong vona chuan an in chel sakta ve a kulunga chuan nget taka chel sakin pheng luaya po chuan han choi vo katuma valu pa kam chuak po angak man meu lovani chuero an lo hriat to thin ani awangin an lo ngai nei deuh maya valu pa po chuan tran ro le han ti in chuta le kulunga chuan pheng luaya chu avir kual pui thata pheng luaya chuan e khai thai nei je mai kati tang na saro tia chon chain chuero a hlo cham chiang hle kulunga chuan in ring toem thian buanin nge idu mi pa in buanin atia pheng luaya chuan mi pa in buanin le lo ti in kulunga chuan ani o ti le pheng luaya chu bo belpel roka vor rual tamai riang te tlang wal ta chu ding mar zok lomin pheng luaya chu an va nai thuaya
pheng lue ero van ne siamin alo tlan alo lo ron tho zi tralin pui lo tum tu te chu alo vin let khara valu pa chuan kan du tong mai donem ni lo ti in pheng lue chuan e khai tha kal ve tran don chawa kan du tong mai ten lo ti in kulunga kong van chu aron chel zui chata sang sila chuan tlom hun om nga ye lo ti zavin kulunga po chuan a hrethiam hle a pheng lue nen in chel ton le chatin valu pakam chuak an hriat nuwa an tran le ta reilawa kulunga jok chu pheng lue chuan nunglama vorve dupin kulunga po atho nui vara e khai riang te buan sak zet zong kan ne lo ni te se atia sang sila po chuan a pasal tha chu chuang ti hriat takalo melwang wangin kulunga thut mai tum chu pheng lue chuan abana ron potin e khai kan la zo reng hle voi khat ve kan chak to a voi khat na khual kan lo dim che duai ni uang deuh tlat mai atia kulunga chuan kawan om po kalo hre nem min hrethiam la i chak zok ni ro se atia pheng lue chuan ni mai lo ve mi doi zep tak ma ni la kabuan tho don se kadu kala mu velo han ti le in valu pa po chuan kulunga chu amel zawa i thei to pi chua don nia atia pheng lue a bok chuan tlangwal i thei to pi chuan i lo chuan mo ka phur don hau lo vania han ti zui le shamin kulunga chuan sang sila chu avamel zawa sang sila po chu lo bu mutin chuta ero kulunga po chuan thei top chua ahun ti asia an kong von anin chel sak ton le nuwa pheng lue chuan thei top chua han vorlop mayatuma atum rualin a hlo cham ngal bok thingkung azung ne na phoi tum ang lawani towa thei top chua vor atum tak ngil po in a choi che zo ei to silo kulunga chuan ani le o han ti le vora rual tamai tha aloren lutuk lo bok nen zolbuk bang kodo khopin pheng lue chu pon lama avor chuak ta dai mai tlangwal te po chuan bi zui hlomin pheng lue ero che zui tur aom to lo valu pa po chuner sakin ama hriat to khian afa phu te lul em ati supa tlangwal te chuan pheng lue chu ron kualu tin antung zang ru aso ani ti po achiang hle tlangwal then khat chuan bol pu ko thuain ani po chu reilova aron thleng ve maya pheng lue a po chu har chuak to ma sela ala che thei mai bik lo bol pu chuan rei tok fang a buai pui nuwa i hnung zang ru hi iso kholo tat maya iwan nei hle po in pa ngai tak chuan ikal thei to kher lo mai thei ati tamai pheng lue a po chuan hre oma ti hle a kulunga chuan in thiam lo hmel fe hian azia lo hle mai kati pal tak zetani han ti ve bokin valu pa chuan e khai in thiam lo du ma ta che mi pa buanin an lom in buan ni lo ti in pheng lue chu tlangwal ten an in lama an zon thlata zoka zolbuk bang pop chu pin hlei thei ani meu ri lova chuti rualin a thei ang chuan an ping ve bok tlai deuh to taka mutzai relve ta hlomin khowar hun chu pheng lue chuan a ngak hlel kherinarin omlo khuwa vara mani buaina lam tluang zo in an liam le ta sanga chuti rualin pasal tha zam ku nga te ero an buai ve hle mai chumi zan chu thing farzan ani towa ngak hlel boxi hu phur boxi a omin anti tur chul te chuti zungin nulale tlangwal te chuan an pui ve boka man lai nuna chongchen hi apoi mo hle a chon fang ti te po in an soi thin ti kan hriat sa ani kha pialral kal the na konga ra bi poi mo ber te zinga mi ani bok chumini nileng chuan sang chila te po zam ku nga te chu puin zu an sa then khatin thing tua tur an lo fom khom ve bok than ma mi chuan sang chila chu amel le zau thina sang chila thung chuan mel khat poina mel du lo
than sang a chuan an hun masalam engma hreve hek lo le than mami chu adua thiam hle a than sang a po hi tlangwal te chelo tak ni in rialam hretani a biangki deuh vun mai le mulnga chi hiania a khabele mui vel te po chu mulin alua deuh veke moti mai tur hiani tlangwal pakhat chuan uzam ku zu hingan somli kan tlin to a sumdeng zu po hi ngan sari kan tlin to boka thing ek zuero kan latlin lo deuh atia zam ku nga chuan ani le kan voktal tur in bi fia to em atia tlangwal chuan kan bi fia to an hrisel mel khop khamo lo ti in rang chila chuan a hre thiam chi lova kai ruma hena nang mi hring te zinga iselian boka vok chu engzat nge tal ngai reng reng ti alo zotin kai ruma chuan rang chila chu amel rula chung te han hriat lo chong tur hian vok pui pakhat le vok pa pani antal nge nge angai vok pui ero an bu chi aranga naupang shainan an mangang mual bu emo sabe bu emo anti thin atia rang chila chuan ani hetia chong an zo nuwa hian enge an ti le don eng ro pui na nge anu chia le lo ti le in kai ruma po chuan ro pui na te chiama nei ran lo pial ral kal adu ani chuan ati nge yero angai thu tuna hian a kong har sa zong in thil hi an kal pui ve boka chong peilo mi chuan vok pani vulin arualin antal maya chu chu tumphit ne na remin chong angangai ani ve bok nei nung de ro chuan hetiang kong hi zo sha man tum thin tin chong an zo nuwa hian chong pa hian lu ka pui ado thei to don tinani chong velo tan lu ka pui do ve ngot kha athiang lovani ti alo shil fiale in mungkin a chuan kan bung zunglal hi ka be sei a in a hriat thui chu le kan din hmun atang chuan hriat lo hi a om viawania ti in alo in phamar loka an buainak nak nuwa khua po chu thim vele in zanria bar khamlama ero zam ku ngate in lampanin nula le tlangwal te an kal khoma nula le tlangwal kho chunga om zong zong an kal bik lova an laina hnai le an thian te chuan troi om ve main an phur tlang to hle than mami po chu lal fanu than sanga farnu nen chuan aron kal ve pokin rang chila te po chu an lo om reng to a reilova thing farzan chu mang tranin kuang pu chuan chong chen hla a han zai pui ru a midang te po chuan lo zom thuain rang chila te hoero an zei hoi lo hle nulan kap kalak theva nulate ero akhan moi to ka in thak zau zavin than sang ale than mami han in melton le thin te chu rang chila chuan mu nuam ativak lo an thil ti mek po chu nuam ti na anei lo thuaya ram hnuai lama kalwang wang chu adu to zo kani reilova than mami po chu rang chila chuan kap kalak vele in than mami chuan midang te hriat velo tur hian lalfanu du zong takini ti in hriam ati zawa rang chila chuan ka hriat le hriat lo hian danglam na a thlen don em ni lo ti in than mami chuan a mela thasin han ti le hramin rang chila chuan ipasal tur po nulate du thu sam mishing ani nga thimole lo ti ve bokin khuang pu azai ring em khera midang te chuan an ngai sak lem lovani than mami chuan min hnol to a midang tan kain hongani po in ti sual kanem ni atia rang chila chuan ti suali nei lo mangai nei ma ila atan hun kanei tlat si lova mo phurna hian min del rit ematin ni lo ti in than mami chuan ani chuan huan mel deuh hian min en to lo lakadu atia rang chila po chu lo nui sukin ole idu dan chuan ni rose lo ti mai in than mami chuan iril ruwa hian kala om ve thinem ti ina zot le a rang chila chuan ome ni khat chau po hinang ngai tu lo hian ka om ngai lo atia than mami chuan chu ti si enga ka chua san che kharemiti lo ti in rang chila chuan tunge kani i hriat chian kha
kamo phurna te hi ka hlen chu ma zong chu thil danga ril ru ka pe ka thiang lovani atia than ma mi chuan imo phurna chu tlan sanin ka kianga om ta jok mai la lo ti in sang chila thung chuan than mam kamo phurna hi tlan san chak lo ka ni bik lo vasin ka tlan san ani ero chuan mihring te hian in tur na sa hle ang soi chul zom le atum lain a thut san ta daya an in thak angai zui ta bok nen than mami chuan soidu ala nei ani ti po aman mo lo dana chuan a chiang hle ome sang chila chuan lal fanu chu kap kalak vele ta bokin lal fanu chuan sang chila chu ale hoi ru zau zawa ain sum zo tangang lo nge ni don ni usang imi du zong kaniem ati tangota sang chila po chu lo nui sukin a chang san lo ama a thu chu alanau pangchia hle ti po a thiam mai nima chela lal fanu ti taka aril ru a om a soi chuak hre atlat lo lal fanu chuan a zot non le a sang chila po chuan chan lo mai chu tum ma sela a zot non reng don ti a hria ta wangin lal fanu kan kumain thlau hrat chuan ka hria ni lo ti in lal fanu chuan chu ka du dan tak zo kania lo ti mai in sang chila chu amel le ral thina angaya thu dreng thei ni hek lo le in son kual le in a to pa ero an du tok ta hloma than sanga chuan hoteu tunang huna te kan mut bo san dai zongin awi omalo mo lalmua la mei te chepila iti ti mai te angu ti in lalmua lam chu an pan le ta zoka nula le tlangwal tam zok te ero moi hoi zongin an trin dar san ta hlomani sang chila chuan naktuk tlai lam hi chuan kan kholam pan mai kan lo tum to a nupui nei huna ero min la ron shreng don nia ka thu tiam kha ka theng hil lo ti ilo shreng don nia atia than sanga chuan khalam kha chu theng hil te khai lalber ichin tur soilova chua bo reilu tukjang ati chi lova chuti rualin khothen om mai kan ni tin hria in kan mamo na che itlan chelovan ing chu atia sang chila po chu lo bu ve ngutin than sang anaw chuan sang chila chu alo thlek le wang thin ani hi nulian ani ran lova than mami ero mei chia chuan hleitling zu mai ni in than sanga farnu ero mai sin lam hret mit meng moi fashion mai hiania enge motirio hian ngai thla alatlat le ta ngala then khat chuan zuna nei an tiang chi hiani azun hian sang chila aphuar velem lo ero sang chila thiam lo nge tu thiam lo zo nge ti po a hriat lo than mami po chuan sang chila chu lo thlek le wang thinin ami pa mu to a chuan ani tluka du thu sam anom lo ti hre chianga chuti rualin me chia ve tho ania ngai sakna le duat na thlal ve tho ni in eng tiare nge ti po hriat lo sang chila la kalorin om ve ngot mai kha atum bi khau lova chuti lain than sanga po hi pasalata na nei atum ran chuang lo chutiang lam hoi hrim chuan ala ti pui lova than sanga hi chuan nu puyatan adu thu alo soi cham chi to a than mami zok hian o ala po lo mai chau zok ani sang chila hi atheng hil ta e ti na lamani lova lal fanu fing tak ani ve boka wangin chul lova ahun khoral kha atum talo ani mai zok kan theng hil lova tan than mami hi amel thahle a mishing dam lai zinga dimdi doi bel ru kilo kol to thin po chu mang ve thei om chun ani hiala dimdi doi ro achin an shelo mai chau zo kani kha dimdi doi te hian nula emo tlangwal mel thachung chuang te chau an zol thin ani bokha hunaliama zamku nga te po in chong chen zovin sang chila te thla tur chuan kot chualam an pan hloma than mami le riang tleilal fanu po chu local vele in riang tleilal fanu ero nula threthan tir chavania han en thuak po in alanau pangdevani ti hai rualani lo than sanga kianga than mami chu dingin sang chila ero khochung lam hoin vaibel apaktal tala zamku nga chuan sanga
helai thleng hi ni mai ro se dam takin kanin mule don nia azin te po kan la ron sinang chu ti in than sanga po chuan thlasika kan la ron zin don nia dam takin in khua thleng mol ro u lo ti ve bokin rang sila po chuan min du sangna kalom hle mai dam kan hawanga khuan u zara kan la in tong leng chu lo ti ve bokin kai ruma mungkin ale kulunga te po chuan an thian sar thar te chu an mang tha ve ta boka than ma mi thung chuan rang sila chumel wang wangin amit tuya luang ani tiero tu mai nan mu kher lo mai thei ato pa ero in sum zo lovin rang sila omna lam chu apan pheya rang sila hne na arkeziak chu rol ru zavin itan kalorin om rengang kalo mak rengang che ati supa chu ero rang sila chuan thu tak khu ka khu pui chi ani ema hello than sanga po chuan an thu soi chu hre phachi alo ma sela makero ati ve de ni inalang rang sila te po chu kholam panin an kir tawang wanga tumlo dewa an thil ton chu an be sei a in an hlimpui ani ti te ngai tu in an man mo ran lo ramwa ka chuak an ni ve miu maya kut benga hongot ai chuan ti in sanu an bi pa keimi ti taka sala kan har sat lo tlang hle sajuk kizar moi fashan mai hi rang sila chuan fein a kho hluma midang te po chuan sangal le sakhi ti vel te chu hon ve bokin sing hle an lu meu chuan tlai lam alo ni towa rang sila chuan lal in chulu thuain zal hringi chuan alo ngak lel to hle kon bol te ero chuan engma an hre ve lo ve moti mai turin tual chung chanchin an lo soi pui luama naw nei thar tele pem lut neu an nei thu te chu lo soi pui hlomin rang sila po chuan pun laman pan zel chulom om ati hle a zan lama khon bol te an trin dar hnu in zal hringi chuan hun tha amel renga zan ria bar khama leka puya chuan ti puin zal hringi chuan ranga thil pakhat itiangai don ani atia angoi zui wanga rang sila chuan engma soilo zal hringi soile tur chu alo ngai chang ri ani zal hringi bok chuan he thil hi ti ngai lo sela ti hi ka du dan ani kum hlun nima sela tu na ero kan ti thei zong kan ti angai to ni in ram chua hlan khan in khovel lu po na lungpui kha ka fa bi chiang e katia karin phak pialamin kha lungpui kha a che chak tlat maya hetiang rengani don chuan a che thuayang ti a chiang ta ani chuti ani chuan kong khat chia kan nei ta atia rang sila chuan vakul chang chu kan man angai don itina niang mo atia zal hringi chuan kan man angai don ani ka soi to angin I hmangani chuan iron kir le theyangem ka hre hau lova imirin ber I hruai lut tel tur aniang zeb na kemo keipo kala kal ngai lova engtin nge aom ti po ka helo nima sela an soi hmanga chuak le tur chuan nun na pakhat tal lana nga yani ome chu po chu thu puar poleng mai ani thei ve poka engma hi a chiang chuang lovani atia rang sila chuan tundin hmuna keidum ho hi kan hne thein iringem atia zal hringi chuan rang sila chu mel wangin ranga nang hi ka be seina nei chun ini to ni keidum ho hi an chaklu tuk to a run seli khatu nge ani kan chiang thei mai bok si lo nen karin dan anga khua jing nu alo ni tak zetani phei chuan kan lo cham theina hi asang ma zo kani nilo kan lo cham nge yang fungki chia hi kan be seina nei chun anita atia rang sila chuan amman mo thakem lo ti in zal hringi chuan fungki chau hi imamo ani chia lova thil dang pakhatala omani tuna I kalna tur hmuna hian kho pakhat adinga chu khua chu kham zovani kham zo khua hi kholian ni hau lo ma sela ralbe thiam tak mayan ni a luseiram simlam de pa om ni in an khua hi apen hle dewa tunan tlo po meulo khua omani ti po hi an hrekher lo mai thei pasal tha huai sen tak takan kola
chu hmuna chuan I kalangai dawn ani atia rang chila chuan chu zong buaina tur ani lo chu an ram khoi lai ange aom ti min hril chuan atok main karing atia zal hringi chuan nilo ka soi man that lo chu khua chu nau pang chenin in that fai vek tur ani kham zo khua aom zong zong hi mai nei lovin in that vek tur ani ang chumi hnuwa iluna hmun tur omna kong aron in hongang chuta chia chuan ani fungki chui man don atia rang chila chuan nunau poi soi lo that turin min du ti na em ni lo ti in alung oi chi lo ti po a mela alanga zal hringi chuan lungai mata che kham zo mi puite hi dam tlak tu ma anom lo huai ho chen chil khuwa ni in nau pangemo iti te po kha tual that re hau lo vekan ni ani na taka chuan so khomi puite so an thina arei to a huai hovin an chen chil kati to kha mithi khuwa ti ila kan soi sual kher lo mai thei ram huai ho chen chil na mun ani awangin thil po an ti thei hle ani an pasal tha te po be an har sa hle don ti riala chulama chuan ingai tu na seng zok ro lo ti le in rang chila chuan chuti ani chuan kulunga hi hruai chuak ta ila a thang lo ti in zal rang I chuan ani chu theilo zol ke ani hi anun na hlan ngai don ta sela thil ti chi ani lo hrim hrim mungkina emo hi hruai chuak zok la a thang atia rang chila chuan mungkina chu kamamo ni lo ti in an hnung lama tangin mungkina chuan an thu soi chu alo hrevek to ron hnai phein lalpa itana thi hi ka hre hau lovania he in do na lo thleng thuai tur hi apoi mo zia ka hria ka kal ngei tur aniang lo ti in rang chila chuan a theilo nang chui kal don lo ti in zal hringi chuan he thila hian midang kan ring ngam lovang a hmunin thlen huna phatsan in ni vai zongin engkim hi abuai vek don ti I hredon nia atia rang chila chuan athu rima kan mel malam hian a engber hinge ti antum ber hi kala chiang thei me lo engthil sual nge ti antum hi ka hrema saduni han ti thale in zal hringi chuan chan harati hle mai rang chila chuan zal hringi chu kuai herin min hril ro misual takan ni ti le mishing te hian an tuar don ti po ka hria ni ma sela engber hinge ti antum mishing te hian eng tiang chin nge an tor don ti hi chiang takin ka hreduni atia zal hringi po chu a han ngoi ma sawang wanga le ka pui mora chuan vadingin an ral ngodur khup mai chu a thlir vung vunga rang chila po chuan lo ngai chang rengin zal hringi chu aron hoi pheya heng ho hi kan hne lo ani chuan thil thleng thei tam taka om lasi khuwa wang keimi te hi khuwa khirna hnuai om tur in nia mo phurna hran theu nei in lasi ho chu ram sa le nung cha te veng hima en kol tura duan an nia khuwa wang ho ero mal som tu ni in chin chiana an siam sak thina tin ruam le tlang te leilunga hian thu an nei ani ram rian kham saka mumal taka khuwa alo din thei nan te khuwa le khuwa an in ti buailo na turatan ram ri fel takin an lo kham sak thin ani huai ho ero siam chop tho an nia doro ta hi huai ho zinga ma saberan nge nge keimi in om le a nang ni ero mishing te veng him tu ni tura duan in ni thung chung ho an zawaya en kol turin khuanu a om le a dan le hrai azama azom lo te hremna ape bok thin ishiat lo thil tam taka oma ishiat vek kher po atul hran lo mishing te hi siam tu duan angin he leilung hi anna lua khat dona mason zel tur le in thapung zel tura duan anni siam tu kut chuak zinga hlu beran ni a siam tu ro puina pho chuak tu te anni bok heng ho zong zong en kol tu tur khuanu ero tuna engma ti theilovin a oma chu an hre chuak thuain karing run seli hi khuwa jing nu alo ni ani ngat phei chuan a hrengei dona
khua nu chen na mun bik po hi an la in chu nge don ti achiang ramsa te en kol tu an om lo ani chuan ramsa te hi an lamang vek dona chutiang zelin engkim hi abuai vek don ti na ni lepek om to lo turin engkim hi kan sin fel angai don ani atita a Rang chila ero khua chu chuasan mai ri lovin ain ngai tu buai thin hle a tu ber chunge a hruayang ti a hremai bik lowatin ni pasal tha ke zona la apa ang chia a enania midang te po chu thi turin tuma adu lo thade trum ni don avei me chuan zal hringi po aron in lan le to a rang chila nena ranga lungpui kha akhi cha trap to ni arang theiang berin khamzo hi ipananga yang ipasal thate zongjong hi I hruai chu an ngai don ti hriala amuni ludona ero I hruai tura du thlang fim khurang che tu mai nan nun an ui don haulo nima sela phatsan ini theiti in hrerangang che atia rang chila poin hun khoral tur anei to lo ti in hrethiamin pasal thate hnena an chua tur thu chu a hril ta hloma in buat sainan ni an khoral le a chumi hnuwa ero khamzo lampan chuan an chuak ta ani zal hringi chuan azui ve zela ani chau hi kongchin hretu om chun ani bok an kal zela ni som chuang zet an thangta zal hringi chuan khaile in ring to ro khamzo ram chung kan lu to dona huai ho chen chil hmun ani ti kha theihil hau suang cheu tin khamzo mi puite hi mi hring ni ma sela mi thi to vekan ni heng ho hian mi thi an ni ti an in hre hau lova an vai mai hian tuma an upat bel to lova tin in that vekani lo chuan khamzo mun po hi in chuasan le to lovang pakhat chau po adam chuakani chuan he hmuna hian in tang reng don ani zoi muang in hrian na in hlo zelanga an ai hi in la o thuai don tinani atia chuta ero malam panakal ta zelin chung lai hmuna te chuan chura rual thing adingir khupa chung thing ding te chukum tam tak loading to ani ti hriat zatin an lian hlom hle a tlo po ngai lo ti taka kongmu mal po a om meu lo ram sa ram thom hriat tur atam hle a dil fim tak lotling piau mai te po chu in sil than dai nan a om hle bok zal hringi chuan heng lai ram sa te hi tha thiang an ni lo ti kha hrengreng ro in thatani chuan he hmun kan lut ti hi an hre chop chil ngal bokang tin dilin hmu te kha huai ho chen na hmun an ni kha in veng ton le in ring takin in om reng don nia ti in a hril le hloma khamzo ram chung chu an rin ai na lo zau dai maya ni zat an kang hnuwa po khua om ang an la hmu mai lo rang chila chuan zanin chu riak le photila naktuk lama kan chun zom don nia atia midang te po chuan hla an ti thu chu soive nak ma sela an vui hran lova thlen thuai po chu an chak hran chuang lo zanria cho an bar khama meina lutuk lova chep lein an thu bial deuh laya rang chila hian kholama pasal tha ke zona ada ani hna hian an thil ti tur hi chiang takin a hril lo hrim an lo kir le thuai tur thu bak a soi lovani midang zongero a hruai chuak vekani kulunga le rang chila kai ruma te chu thu bial lain mungkina le zal hringi te po chu anom ve boka kulunga chuan an ngoi wang lai lo chu in thian teu in ni ve em ka hrelofa kanau pan laia ta to harsan na kaneya achan po ka hrelo harsan na engemo in nei ve mialem atia mungkina chuan ayang konga chuan nge harsan nai nei tia lo zot thuain kulunga chuan pangpar chi khat a oma aming ka hrelo kan khua khan a oma kan kom thlang loka khan a om nge amoi hle na in ka hnaya piang hian kalua hai chula reilova phei chuan ka zoi ngoi thin hring hle a ero hmu tu rom lo in ni ve mialem
keimi kani wange ni don ni ka chiang mai lo atia vaite chu lo in rolin hetiang hiam ni soi atia kulunga chu va hoi phei thuin vaite lo ken chu a han bi chianga ani ngai kha atita vaite chuan keimi ini wang ani covering lo vemo hela keini po in du tokin kan khoi mai mai ani hi lo tin kulunga po chuan ani mai thei ni ma sela anaya kom chuan kadang lam siani lo tin kai ru ma chuan khoi mo lo late khala amoi dang lam hle mai lo tin vaite po chuan apeve mai boka kai ru ma po chuan han lek kang valin moi hle tak mai atia ni ma sela ani po chu rei lova alu a hai chho ta maya alu chu han thing nokin a on ruaya leichara chuan alet hlom tareng mai sang sila po chuan buai pui thuain heti hun lai hian zal hringi hi an kianga a om lova engtik lain nge alo boti an shelo mungkina chuan pangpar chula son thuain a han bel chianga engma danglam na a om ma hresilo kulunga chuan tikhan muttop ro reilova a thavele mayang lo tin asoyang chuan antita midang te po chuan pangpar chu han lakangin an bi chiang hloma midanga chuan na athok lo ani ti po a chiang tuibur muam dak chung vel an nga khomuan nuwa zal hringi chu aron lang le ta sang chila nena naktuk choma kan kal le chuan kan thleng tong khua pola om nge ye atia sang chila chuan ibi fiati naim ni atia zal hringi po chalo nui rain bifia ani mayang chu lo ti in kai ruma lo la drang chom wa kan ruma chu vamu hil ma big vemo atia mungkin a chuan hey helai pangpar hi kan kulunga nen hian an ngai vak lo ani mel tikana on ruaya ale ta topani kha lo ti in zal hringi chuan pangpar chu a han en vanga si sin parani hi ui kadu thailo tin a hoi kual vela mungkin a chuan midang hi chuan enga kan ngai vak lova kan kulunga le kai ruma hi an ni deuh ber mai atia zal hringi chuan sanga nang eng tin ngeyom ve atia sang sila chuan kala khoi velo lo ti mai in zal hringi chuan han khoi chin lokte atile sang sila po chuan khoi chin ve bokin ani po chulu hai chuan ati buai ngala zal hringi chuan lak sak thuain in van nei hle mai in zia thak ta ula ti chuan heng pangpar hi khoi ta bok ula chuti ani le lek phe chuan in thi pha thei ani ni chin deuh khan in khua engemoza a omitiem ni tin kulunga chu zota kulunga po chu lo bumutin zal hringi chuan avamak ve si sin par hi thok khat lai khan kan suat rem vek to kan lo nga yasin silal ro pui nia an soi thin siluaya siamania keimi te zinga hne thailo an nei om chun chu kol ke ani kol ke beina na an ti ania chu wanga ni mai thei lo tin mungkin a chuan kulunga hi zol ke ania ani po hian a ho hle sia lo tin zal hringi chuan kol ke le lung ke zol ke te hi thla tu thu mun ding di vekan ni ding di ho ta na buat se ani ma sok ka sha thuilo atia thudang em soi to lovin chu zan po chu an mang ral tarini zal hringi hian a hriat na tam tak hi anei to ha ulova chu po chu a hrebik lo tu nge ani chia po hi ama tak po hian a chiang bik lo zol tliang par a chiat vek ta ka khan a thil ti theina a hlo veka ani chau ni lo khua jing nu poina hlo ve bok lungzo doi mu tur a om to lo boka chutiang zelin heng ho en kol tura an duan te hian eng thil ti theina ma an nei to lo fani lalzan ne khan ngon tiang ale doro ta chau kha tha alo tum hau lova kan soi to angin sing hlelal piang to azonga fingber an ti ngam zan ne khan heng thil zong hi eng tin nge a hriat ti hriat ani lova chuti rualin doro ta le ngon tiang a chau ni lovin thil siam masa
thil ti thei tak tak zol tliang para wanga thil ti thei na nei te hi an vai main that chi alo ma sela an thil ti thei na alak sak vek ti ila kan soi sual lovang khovar nuwa an omna mun chu chua san le tar in an kal zela chulai mun vela tang ringot po chuan khua a hla to don lo ti a hriat thei nu te po chu mu zau zau to in nu then khat phe chu ala thar hle hloma kal zelin an kalna tur mun po chu an thleng ruai anita rang chila chuan chun pachangaral norzong min tam hne hle don ti achianga tin kan bei tur ta hi kan hre chiang lova zir chiang masaila a thamai lovang mo atia zal hringi chilo in rol thu in ati chilo zana chuan huai hovin an pui don zan thi ma tha theyan nilo tin ranga kai rumale kulunga tenen khan zia chu hlek suang cheu si sin par hi khoya molaya hian ala om mai thei an man tang kai dan an hre chuak palani phei chuan kan vain kan himlo tinani atia rang chila chuan chun kho en lai hian beidu tinaim ni lo ti in arola dim lutuk lo zal hringi po chuan kan beidon ani chuan tun hi ahun dik tak chu ni ka chian vek to a an vain kho chung an om vek in mi tha te kha an lu in tan sak zel tur ani chu ti ani lo zong in zan lama an ron tho chuak le thei ti in hredon nia atia mungkin a chuan ania nu tho chuak le to ngai lo tura run ram vek tur zunia lo ti in an kal le ta a kot chuan ngai tur po chu lo omin han en mai chuan mihring pa ngai khua ne danglam na aom lo rang chila chuan heng mi te hi hun tam tak kalta khan an thi vek to ni khan i soya i thu soi te kha adik fam kim meu mo han ti le in zal hring i thu soi tak te kha aring hlel hial ani midang te po chuan heila mihring pa ngai chen na mun awang si vemo khila an vok vul te po cho an pe ni khile lo ti in nau pang tual chai mu tur te po chu an om ve boka then om te lo aw long tok te po chu omin then khat chuan an thing put ni om tak an lo ngat lai me te chu an mu boka mungkin a thung chuan nilo thil dik lo om chiang ani atia kai ruma chuan khila an pa ngai view si zali i thu soya chuan i chiang meu mo oi soi lo nun na suat hi ka du ngai lo ka fel fam kim bi khau lo na in ka thil du lo berte zinga mi ani min beilet ve thelo tur nau pang te chena tha vek tur ti hi ngai tu thai la ka vadu vemo atia zal hringi chuan chutiang hun kan nei lo in che thuai ani lo zongin an ron mu har to lo wang cheu atia sang chila chuan ngoi lok teu a soi zo ma in mungkin a chuan lalpa ngai tu chiang ro chun pachanga an va in engwangin nge khuwa an omte lulang ni nau pang tual chai te po khingun takin han en mate nichina tang to khan kalo chik to a an thil ti ngai hlirani an ti ni khi en chiang ro nau pang pakhat khi atlan kual ngai na tlan kual renga midang te po khi chu ti tho an thu soi po chu ngai tharo an soi ngai hlirani an soi atia rang chila po chuan ngun taka han ngai thla chiang le zualin a hre thiam har lo rang chila chuan khaile in mu thei zong zong khi tha fai vektur zia in chuala wang ral beidan kan zir to kha vaite ate ho khan in khilo hal ru midang zong in sem dar ula om zene in kan beyang bo huk lo tur in som nga vel adinga tam takanom karing lo lalmuala kan lut chodom nia rol rala chet in tum sham don nia ati a chun zom zel tur